Guys, chỉ vậy lẽ go với na market clear how na series sa kalau lo me so chuan với na market kan clear how le thu thu anga kar ma sa lama kan be se da na pen out tem ti te bo kha top lama kan en tu ra ngai ta la chuan ma sa bera chuan dek soi kan en photang mo dek soi hi tu na hian enge I kan focus na tur chu hei hemi face kan focus na tur en ta tro daily a kan la biri shani chuan daily kan biri sai ta daily order block 20 march ha siam matang reaction kan hule ta chuan enge tuna in ka be sei chun zama eng tinge market om ka be kan be sei dan chu tuna in daily hian time fair value gap kan nei ni tro hi card ma sa thursday na siam in bok ta strong pa ngai hle tura ka be sei a chuan dek soi tuna a biri sha tro nge kan daily a kan la mel tu chu daily biri shalania hei hi hemi imbalance ha hian mo imbalance ania hetlai supply poi han chau mai thei hemi a hian kan nga tur chu 1 hour a tuna hei bullishness kan nei ta 1 hour a bullishness hi bearish price action na in thla huna sales opportunity kan en dot ti nine chu dek soi a mo kaka dek suai chu I atrei danang chi chi chung an soi thei lo ta ma se enge kan be sei thei le kan mu thei ani chu mo chuan kaka ani ta a euro USD kan en le halang euro USD a euro USD a po khat yeng tho khan euro USD a kan mu dan hian hetlai swing high hi break a tro mi lo thi mu la swing high hi a break a tuna retracement kan nei ta ni chuan khonge a retrace theina tur area ha kan lo zom le tur an ta first of all chuan enge daily hian ka mu daily hian time fair value gap kan nei ni tro chu weekly a po hian fair value gap in create ta mo hai kan bo hian weekly a chuan time chau dewa chuan daily hian a clear zo ka vain hei kan nei ta ka be sei dana chuan euro USD po hi euro USD po hi han pullback se mo deep pullback po ni mai thei chuan higher price action kan nei chun zom thei ka be se a chu kar le lama thoni ka be sei wan awara hian chuan I kan muang hian ta double bottom ma tro chete sweep ta po liquidity lo ma chuan 1 hour le 4 hour hian example kartira market in open a tro in open a chuan sell opportunity zo po kartira enge mron present mai thei khoi zo nge mron present don shiat lo ta ni ka so yam jiang chat yam khoi zo nge marketing mirong ko mu don shiat lo ta monday ya tian bullish opening an ya tro tuesday ya te ta reverse alom chuan hemi daily fair value gap area hi kan target aninga khamizong khan sales opportunity kan song thei don ti nine chu 50 pips sau vel mo chuan chu ti ni lawa monday tanga hemi bearish retracement hi a follow char char in chuan buy opportunity kan zong le me ang mo han buy opportunity kan zong a daily swing target in dule first target a heavy line hi kan manga daily swing second target a he kan third target an tani kha ani mei ta euro USD a kan projectile tur bearish zong in po ni se bullish zong po ni se kan in siam rem thei dan tur ani chu daily a hian kan bullish chung chu sell off kan neya sell off continuation kala be sell chan chu reversal kan la nei lo ni tro daily a khoi kan reversal nei to kan ni chon hemi loi kan break ma chu daily a reversal kan nei don lo ta chuwang chon ka ngak singa example a I oh example a 4 hour a hian 4 hour a hian tain sell opportunity zo khalo en taila sell opportunity ti om ta dro kan sell off a chuan hemi daily fair value gap hi ala display thai khami sell opportunity bo kha achak view thai ta ni khami kan display sani chuan sell off dang kan la be sei le them be sei thei thau chumi chu pull back a sell off kan nei me don ta ni kan duanga tira thlen tha lo chu kan nga chumi kan nga thlen chuan kan nga thlen na ha sell off kan en don ti na ni chu chuan chu ideal situation pani oma chumi om chuan trade te kan la nga tro whatsapp group ate pawhan soi ha so ideal opportunity chuan sell off tlai thlen kan be sei thei a ai lo pon hetlai ron chu sa chuan buy opportunity po kan en thei mo first of all chuan sell ti han sell off is euro USD chuan second na ta la second option angin first option a chuan buy opportunity thodi ma se kan hmu hian kholai kar le monday karma sa kan bullish ang renga tro 1% vel 100 pips vel movement kan ne tung kara hian hetiang zat movement hi kan hmu kher ang hmu kher lo mai thai
range don nge eng ma kar in open lo chona shit lo ma se in open ta se khami nga chuan opportunity kan zon dan tur khani o sam chawa sai chu euro usd pe ju kar ma sa khan sell off line no me them sell hi line no me them se entry opportunity te eng ma kai ma chu nom lo ta chuan chuan euro usd en kar top lo ma pe chuan sales ka lo ta chuan gold kan en ve lenga gold ta hian kan hmung hian 4 hour hian tro ta hian 4 hour in fair value gap kan nei ta hemi kan reversal nei ma sak berania group a hang ka share a gold shares chi yang kan dia exact nge mo hai 71 points vel tam lu doi 3% vel sell la hota ha jo ho sak loi na thamani ta chuan kan hmuang hian gold thi tuna ka hmu da na chuan gold thi mun thi kan en le lawanga ni som kan la nei ta ka hmu dan jong gold thi nuôi lam panga pan be se om zo ma ma se ka soi han nine daily order block kan nei ta he kan trade nei in ma sak ber thai na mo he ta tang hian buy opportunity china euro usd ang thau khan euro usd ang thau khan hemi daily order block area hian 1 hour buy opportunity gold trader hau khan en thei ta nga ani lawa retracement om masa ani chuan ma se kan hmuang hian sell off kan nei hi kan hmuang hian alian khop metro hemi kan aggressive kan ti dong nge kan nei hi aggressive khopa chuang chuan retracement om nga la ni pon hemi retracement up hi in trade ani pon tuna nga hemi friday low tang hian up asiam khan chuan heng ha hi break ka bai sei lo ta ni I mean a soyam zen man kherlong mai thei ta om zia chuan daily order block a po rong kal phot se du tu sama chuan mo order block a rong kalanga buy opportunity hemi area 2389 a hian buy opportunity kan en thei da ni chuan sell opportunity dang om le thei na chu ta daily a inversion kan nei ta to 9 daily a fair value gap he ta kan nei ta mo he tlai thleng hi aron details nga la bai sei om bai sei om lo ta ni chu he tlai thleng aron details on chuan aron details sanga sell off kan hu don ni pon car le chung zong ri te sang tiang vel chu in do ta ni chen chu heta big face push down kan nei ta tro big retracement ka be se ya headline chho thleng kan retrace don chuan chuwang chuan a be se lo ta ni heta daily order block target kan nei a aron thlenga hemi 50% vel hei ka large set nei enanga hemi area vela hian 1 hour a emo 15 minute a po sell opportunity om chuan hemi targeting an la sell bele thai mo kan se thi amem ka khan mai ta khang pathum ba ha ka soi lawanga I nangma ni de bolo in endula chon zo nai nei po chon a zo thei reng ani o e chat WhatsApp a po khana thaya chuan ei hetlai YouTube comment sama te po zo thei ni